Shing lei ke mi pasal tha chol danga bung som na ziak tu Jacob tu lot chol danga chuan in kho than om kapan mayang chu kati deuh min pui thean lo om mial mai the sin atia pheng lue chuan chuti mo nie tu nai chua chuan nak tu kho var ma in I thlen thei mai don kha ka kalsan phot mayang che imi du chu va mu mol ro ti na nui suka chol danga po chuan akalsan le ta zokani thui taka kal nuwa chol danga chu ading mar zoka ngoite kan pu pheng lue khan engtin nge nak tu zinga ka thlen thei tur thu asoi tuila ka tanga kho nai ber hi mual ko ya chula tlang wal chak thapa ngai ta ninga zet kal alani cheu maya chuti ani chuan ti na ngoi zui wang wanga phun le supin ani khan keimi kani ti a hrengat mai ka ti in tuilak lama chuan alet le ta ngal bok arin ai taka alo kal thui to wangin tuilak a thlen le hian zanlai ala thleng lo dewa kho chung chu fangkualin pheng lue chu khoya nge aom te zong ani phim khur takin khuwa chu afangkuala atopa topa ero muta thingkung heng chuan lo mu thluin choldanga chuan a hnai phei zela a thlen dona pheng lue chu chiang takalo har chuakin a chemalo hun ngal chat mai renga choldanga chuan pasal tha huai sen takini ti ka hria vuak duai ni ti ka hria enga don min hril atia pheng lue chuan choldanga ani ti a hriat nu in lo kir le ni mo atu falu bok chuan nge kaom na chu lo hril reng chani atia choldanga chu akianga va thu phein lal zanean min ron tir ani ke hi hring hleilal rang chila fapa kani bok atia pheng lue chuan ka hria tunge ini ti hi ka hmu tir chekhan ka hretoni tlangwal finbel na turinga hle mai atia choldanga po chuan ka inzir me kani engwanga hetia om tamai nge ini le atia vuak dua chuan hetia kom lo chuan mi tu emo chuan ka upat bel to lo ani ti an hre thuai dona van nei thak takin hriat na thatak ka tong lem lova he khuwa po hian thang khat lian zet chu kom ve ta tun min ngai ven lova ka van nei ani tak ber hi atimaya choldanga chuan hringlea kan ki rangai ani chu ilal thu pe kani atia vuak dua po chuan khovar huna kan kal don nia hote imule te ang ti na ching zui le mai boka choldanga po mut har sat chi ani bik lofa chulai huna chuan an mutari ngotani khovar ma in an tho chuaka vuak dua po chu har le wang to in azimar chua han lem sak tur hi om thei se ka vadu vemo hote kan mei tha in lama iwakal lok mai teang atia choldanga chuan alovin om thei meu to lo ani mo lo ti in vuak dua chuan ani hi nima sela buaina berzok chu ka chiat pui lo hi ani atia choldanga chuan I thi pha thei ti I hriatero nang chu ni ila kasim dai tong lo ti in vuak dua chuan nui ruwa chu lom kadu damrei hi phurit mai ani lo ti in mei thai in lam chuan pana chu mei thai po chuan kong eng kimalo pui to thin tu le amamo eng kim pe thin vuak du athil du chu I helovin alo pe vele mai boka hringlei lampan chuan an chuak ta ani heti mek lai hian rang chila te po chuan hringlei kho hlui chu lut le to in alung hluia kai tho ani che kang chu ko chua ading wanga zingkar ni in nia chuak siar to lua lo khuani ma sela poi ho khan an lo chei hnum ang reng hle a in thar lua tlak tak te po chula ding fur hlomin chen chil lo ani na ero alang tho mai reilova muang le dan sangi te po chulo lang chop chil ve ngalin muang le chuan ranga kanin mulo na re ta hle mai mo atia rang chila kianga hian kulunga a oma midang an om lo
midang hruai chua atum zet takna athul le ta zawk ani lalza hne ero khoya nge akal an hre mai lo an chuak hoa hring hlei khaw hluya in muturin an intiam ani kha hrang chila chuan khai enga kha nula kha iron hruai tak mai ka fapai na mamodon ani lom ni lo ti in muang le chuan nangini mamo zawk donin ka hria hlon manga hi a hlau lo khoya nge aom ka hre thei lo na in thil dik lo engemaw a om ti ka hria atia lalin lam chupan ta zelin kalpa chuan an ti tia hrang chila chuan eng thil dik lo nge om ni ai hriat ti na lo zota muang le chuan zan som liam ta khan zam zo doi man ani i hriat angin doi alo kir le to a zam zo doi hi zoldum doi nei tu chavin a hmang thei ani i hriat thiam dan turin zoldum doi chu ma sang doi thiam lal ruanga doi kha ni a thate zinga tu emo chuan zam zo doi hi an hmang nge ani atia hrang chila chuan doi lam zong ka hrengai lova engtiam ha chon tur nge ti po ka hre thiam mai lo ka ti lo ti in muang le chu ding data lalin kota chuan ding reng to in muang le chuan zam zo doi hi lasi ho doi ani lasi te hi chihni anoma chikhat chu tu na i hriat ho hi an ni deuh mai an lal nu po i hriat to angin chong tin le ri ani maya chuti rualin an ni hma hian lasi chikhat an om thina mihring te chunga an nun ron ema wangin mihring te khowela an kal thei to lo na turin mun pakhata kan tan tir ani kan tan tir na doi chu zam zo hi ani zam zo doi an chamani ngat zongin chung la si ho chu an lo chuak don ti na ni chu chuan thil poi tak a hring chuak nge don ti ka hria heng la si ho hi tu na i hriat la si ho la ka chuan thil ti thei takan nia arsi tian ni thin an hmel tha em maya zana inlar thinin an hmel than na mangin pasal tha te an chhai buaya an thu hnuaya an da hnuwa an that mai thin atia lalin chunga chuan lut zuin hrang chila chuan an hmel that na chau chuan em ni an thu nun lo ti in muang le chuan heng arsi ho hi omoi takan neya an zai thiam hle an thiam ti pialam ani an zai chuan pasal tha te a zem buai ta thin ani pasal tha te chuan zan thiang tak hnuaya zai moi tak an hriatin an pan ta thina chu thang ani chu thanga chuan an ok ta thina an hmel an hmu hnuwa ngat phei chuan zol id ang main zem atin an om ta thina ti chuan heng arsi ho hian an that ta thina ni van sang taka arsi kan ti te po hi heng ho ming choi hian arsi ti an lo ni ta ati ta zela muang le chuan soi chun zom lein arsi ho hi keimi tan chuan a hlau om thei hle a i hmangai thu i soi chuak ani chuan engti kama ital chuak le to lovang an sal ini kum khua to don ani chu an thil tum ber po ani nge yang le atia hrang chila chuan chu zong thil har sa ni don lo chu lo ti mai in muang le thung chuan thiana ingai tu a phak pialam thil ani don i mu huna chuan hmel tha i ti ve khopang le nai lo la an orol i hriani chuan hlataka tlan chiang che min hnial su ini na ka hre chiang hei chen ka hre to che ka thu soi chu zom mai la i tan le ka tan a tha ni mai kan doi thiam nula hian thado choi cham sela ti chuan engemaw chen chu in him thei ma na le atia dan sangi chulo in rol thuain ati chi don em ni he doi hla hi dim di doi nei tu chavin a cham theya a cham to ni chuan kir le na aom to lo ti in muang le chuan thi ai chuan a thazok lo ti in hrang chila chuan min lo hra thiam lok teu thado doi hla chu lo cham ta la engtin nge kan om don lo ti in dan sangi chuan thado doi hla kan chamani chuan thil chi ni a thleng thei pakhat zok chu doi la ka tangin ven him ini anga eng doi main atina theilo wang che
an ti in sang sila chuan kong khat zawk chu lo ti in dan sangi chu angoi ta daya asoi chuak hre ani ti po a chiang reng mai muang le a chuan akal sual palani chuan ini na I hlovang zoi muang in I hriat na a che zelanga nang ma po ila in thei hil hial mai thei atia sang sila chuan chu zong aman mo thak lo chu ako to pa kan tran huna ero kan lama mo mai thei tu na ero ni lo ve lo ti in ading luaya muang le hna zan in hian I u in min bu adu thu asoya kan kianga chol veri ta che lal zan ne apo in amamo hle ang che atia muang le chuan nie ani kha ka mu cha khop mai lo ti ve bokin zan hun chu an nga khomuang tarini kulunga chuan khuwa chu fangkual chuak vekin thil dang lam engemo a omem ti angai tua azong kuala eng ma mu nei lo muang le ale sang sila chu lei kapuya chuan ding dun wangin muang le chuan thiana he khuwa hi in lualu vatangai don ani chuti ani lo zongin bein tok thut thei reng to sing hlei hi amor kan bok na mun tur ani hi he mun chau hi in him thei na mun tur ani lal sar zona khan doi tam jok chu he mun ven him nan hian alo mang to ni ka hriat na la reilo he mun ven him na hi achak khop mai sing hlei mel ma ni to phat chu tu ma an lu theilo chu tak chu a that na le I lam tang I hriat theina tur chu ni atia sang sila po chuan lu le thuai chu angai don ti a hria thlasik tum khat aveile huna ero a hrem na la ka tangin azalen to dona mungkin a po azalen to ang a thian hlui hi angai thei hle a ati sual pakhata wanga hrem nita mungkin a hian eng angril ru nge aputta kang ti tengai tu in ngarbonga khan azui chuak ani sia sang sila chuan hremna hi thlasik tum khat aveile meu chuan kan tur chuak to dona chumi hnuwa chuan keimi kanile thei don ani kan hremna tor hi ati tlem dan kong awm mial lo mo ati ta thlota aril ruwa man mo ni afapa hi adu angin ala zirtir tok lo ti tengai tu in singmi pasal tha ani na konga chuan ama ai ma in atheina asang jok ti a hria ni masala keimi ani na ang ero chuan zirtur alanga hle ti a hria aman mo ni muang le chuan athei karing chialo he shem na hi ke asu the ani lova chuan le manga chuan a hemai thei thu lo ti in sang sila po chuan ani khan enge ti tak zel atia muang le chuan lo chang le thuain lasi huai khuwa wang khovel te hi asiam thame kani ati tura hlen hnuwa chuan engtik khotika ma in tlo pole to ngai lovang lalsar zona khan jing zo doile khang lungmoi pathum mang khan alo khar to takna nima sela doyero kum khodai ni hek lo le tin athiam tan chuan ala su thei zui bok nen zol lungmang nge ya khar anga yani ain pe huna chuan ala ron hriat tir ngei chekaring atia sang sila chumel zau zavin muang le bok chuan nangni po ati tur ape hnuwa chuan in kholam lungkei zan lama in kalangai tawang mishing te khovela cham chun zom in duane ro chuan keimi in ni na achu sak vek cheu karing atia sang sila chuan ngai dan asiam thiam mai rilo zal hringi hne na tangin hlon manga omna chin hretura a in ngaya zal hringi khan a omna chin a hriat thu amang lama alo hril to ni kha zanania anei tur nei ang anei hnuwa lalmual chaklama chuan an kalta muang le ale kulunga dan sangi te chula om ve zelin sang chila chuan alo thleng trepin karing atia engma soilo chuan anding ngoi tarenga reilova chulal mual ron pan thom chu an hreta thuai bok nima sela lal zane azok cholo ni sanga hriat tur poimo takinei tuna hian lasima sa ho chua zalen an ni to he mun hi ichua san to tur ani lo ifa pa po chin kan hril thuai anga yang
atia muang le chuan lo changin ka hre sual lo ani ngai chu le chu ti ani chuan buaina chu a in tran don tatak take lo ti in lal zan he chuan nang kha tu ngai ni ti na zota rang chila chuan lo changin engki ma hrila zan he chuan changfak hian ranga anni ho hi tu ma iring theilowang an ham than na turbak engma ti an nei ngai lo anni ho hi tu ma kan ma mo lofa mihring te chunga hian duain an in rol thu ka anom na bun an chua san to lo na turin kan be angai atia muang le chuan tin chilin ifin na hi ka ngai sang le a chuti rualin I tong camera film khurang che zantin mang chia I mang do ni lo chuan han ti vele in zanne a chuan alo hlau lo na samai han tum chin ta che lungir I ma chon nga ma thu le lo ti in muang le chuan enga lungir le nangin in kung kai nei nem ni lo ti in rang chila chuan du tok te u mel ma in ang kan neya chung mi te chu kan chin fel huna helam hi chu kan la ching fel le don nia atia lal zan he chuan nula choldanga kianga turi ni asin enga he tai local atia muang le chuan rang chila din mun hlau oma a omani chu wangin ka hruai ani hi atia lal zan he chuan thin rim tak hian afa pa zo khaveng him tur in yasin arsi ho an zalen to ti I hretawa zamzo doi an cham ti po I hrechiang hle chuti chungin khanula kha ilaron hruai amo ti na chema phor tamai muang le chuan du tok ro chuti ani lo zongin I chau chua lo tur I chau chuak ti na niang atia lal zan he thung chuan ranga anni ho hi iring tur ani lo nula min lo zero even him tur su chiang taka hril hriati ni to ni lom ni atia rang chila om na lama chuan hoi phein hemi himuang le tak takani emti I hre reng reng em atia rang chila po chuan muang le chu chiang taka melin ka hria chuan ka hria misual ni sala he mun hi aron paltlang thei kherin karing lo atia lal zan he chuan ranga ka be sei phalo hle ni sing le a hian doi thiam sing le mel ma te chau an lu theilo jing zo kha doi ani kha he doi hian huam tel lovaneya chung jing a chuan mi pakhata om ngoite tin muang le chu amel ta fang fanga muang le chu an mel ron ta thap mai le muang le chuan enge thilom zia hi ni tangai ti na zot loma lal zan he chuan iban kha kan mu thei turin phar chuaro lo ti ram makin rang chila chuan enge thilom zia hi min hril fia thuairo lo ti ve bokin lal zan he chuan ani hi ka hre sual ani lo chuan trial chhum pa ni ani chau hi he mun lo lu thei tur om chhun ani ati tamai muang le chumak ti mel fe alo meng kualin rang chila chuan I sei chu tu nge ni lo ti in lal zan he chuan lu sei chuan in hrekher lo mai thei ani hi phong pui tlang huai te zinga an lal berani poi ho chuan an ngai thu tak le a hri sel na le dam reina atan he huai ne na hian in thoina an nei thin lian chhum pa hi poi ho rin dana a om tak taka poi ho chan chin zia na le khabu atanga lak chuani thon thua kan zep tel le mai don ti na ni chu khuanu ang chia khan a om tak takan ring ve thin ani ome ziak tu thu ze rang chila chuan I hre sual ani mai lovang mo huai an ron lu thei reng em ni lo ti in zan he chuan huai la la nia huai ani ve ti na eroni lo ani hi ka hre chiang khom mai khua wang le la si thla pol om chhun ani hi ati tamai rang chila po chuan muang le chu pan phein muang le tak takini chem ti ina zota muang le chuan min ring helem ni ke ma nge ka ni e atia rang chila chuan ani le indona hunga khan ti sual lian tak ka neya khamia wang khan shem kan ni nge nge engwanga shem nge ka ni ti ina zota muang le chuan mi hringi thatani kha khami wang khan an shem che ni lom ni atia rang chila kuta chuan chemaron chor chuak ta thute moti mai turin chemalo hum ran towa vai dok zokin lal zan he chuan
ichem khamang leksu lo ti zui tuarin om zero om talo rang chila chuan a chem chu avai tlang puata nui thom rap thak tak hriat tur aom chun zombok lal zanhea chuan rang chila chu apan phei thuaya rang chila dar pheng dinglam chu akak duaya ama le ama ain satani deuh bermai lal zanhea chuan ranga I thaim ti in apan phei thuaya rang chila chuan ka thae khonge dan sang yom ti in a zot leta dan sang I reng mutur alo om tolo lal zanhea chu a hoi kual vela dan sang I chu hana auzui lap lavin chon tu anom tolo rang chila chu theile theilo va tho chuakin a hoi kual vela adiar chu la thlain a hliam chu atuam zui mola lal zanhea chuan ranga tuna chun om zi om tolo lo ti in rang chila chuan kan zon mu nge yangai atel lo chuan kan kir le tolo fang lo ti ram makin amit menga in thak ta dai mai engtin nge bumani thei ti te chu in ngai tu in lal zanhea nena engtin nge bum kani thei zantir lam kha chuan nichin maya ka zona te po kha achang vek thesin atia lal zanhea chuan ka hrelo le lalmual karon pan chodon khan phezeu kamua ka ngaya thachi alo nima sela nang nila ngai thafe in lo omsi atia chutian in biak lai mek chuan zal hringi po chu aron chuang chuak ve ta hlol mai rang chila hliam chu en sak ngala ranga he hliam hi I thi pui thei ti hriam ti na hau zui mola rang chila po chuan chan dan mai a hrelo lal zanhea chuan a thale mayang khoyang e nula khan hruai hriat inayem atia zal hringi chuan la cham mualan hruayang ti thei ka nei lo choldanga che tangai mai thei atia lal zanhea chu lo in rolin choldanga hi akal chuak tur ani lo doi thiam nula aya poimo ti tur kan nei hlon manga khalung kei zan lama akal ti ka hria anu ka chui zuya ka mu ni lungkei zan lam kan pan nge anga yang atia rang chila chuan nula kha kan chan chuak phat tur ani don lom ni lo ti in lal zanhea chuan lungkei zan akalani chuan I unau te chulama chuan an om ti hriatero an vai na that vek mai thei emo alam tanga siam nge yang arasi howan zalen toa an thu nuaya an da ni ngat zongin melma kan nga don lutuk ne na chang turin kan mel malam hi an in la khom me kani ti I hrathiam lovem ni lo ti in zal hringi po chuan chu chuadik lungkei zan lama kal nge anga yang atia rang chila chu amit chula engma hrelo chuan leichara athing tum tluk hlol mai zal hringi chuan pan phei thuain a ko zui mola lal zanhea chuan a thi pui lovang nima sela I chen na hmunami nakzi par ila ke ronga yang atia zal hringi chuan lal zanhea chu mel rulin engtin nge hriat ti na zota lal zanhea chuan tungei ni ka hria a engei ti thei chin po ka hria ni thumral hma nge in I lo kir le ngai kulunga lo kir le huna in chuang ngal don nia chumi hma chu rang chila hi a har chuak don lo atia reilova kulunga le muang le chu lal muala chuan ron chuang chuakin lal zanhea chuan muang le chu pan pheya kulunga jok chuan ani hilal in sira khuan lo le thlom rengin karon hruai chawani an hnu ka hmu man lo atia lal zanhea chuan muang le chu chik taka han mel tawang wangin thil thleng eng chin nge hriati nei ti na zota muang le chuan lal muala tanga kan chuak chho tur kha enge mo phezo ka hmu awang khan ka toi khomuang zawa rang chila le kulunga kha in be chho molin an hnung loka ka om thung engma ka hmu zui lova khan kal le mai ka tuma nima sela ka bing mupa engma hriat zui ka nei lo heila kulunga hian min ron kai hara ti chuan ka har vele chawani atia lal zanhea chuan lal rang chila hi lal ina I hruai phat mai tengu atia buai pui dan vak an hrelo a hliamero an tuam thale veka kulunga chuan zal hringi azui chuak ta bokani lal zanhea chuan lal mual hual chuakin pangpar chikhat hi apun chuak veka
lalina chuan muang le ale lal zan a rang chila te chu an omani zan khataral le a rang chila ero biak thein ala omlo zana nia thlasik hun aral teu to hle a nipuya thot huna me chuan engkim chu dang lam le to in zan khovat vin tu po chuan kian lampanin lel thang zai ten haram an chuan le anga zainan oile nge yang le lalmual pan mek thom chulal zane a chuan a hre thuaya muang le nen chuan pon lama chuak thuain an be seilo zok choldanga le vuak du ata chuan lal in chu an ron pan mek ani an pan phei thuaya lal zane chuan chin chu hril zui molin choldanga chuan a pa omna lam chu a pan phei thuaya engma soilo lal in chu are tlok hian i bermai zan lai ani in choldanga chuan khonge dan sang hi om ti na zota lal zane chuan ka chiang lo nima sela hlacham muala an hruai karing atia choldanga chu in siam zui malin lal zane chuan taya khonge kalitum ti na lo zota choldanga chuan dan sangi ka chan chuak don lo ti hmutin lal zane chuan a thailo hlon manga email makum hlun hi in kholama kala in chipui alam tanga asiamani chuan an to khir hle tong lungkei zan lami panangai atia choldanga thung chuan nilove kaduna lam kong ka zodon tin muang le chu amel rula muang le po chuan ipu thu soi chungun takin ngai tharo atia choldanga chuan angonga rek zuin loveng him turin ka cha lo chemni atia muang le chuan chan ngai na thelo lal zan he chuan vuak du chu pan phein idang turani ati supa choldanga chuan lo hre phain hantum chin latinia lo tin vuak du chu pan pheya vuak du chuan min hre thia mangche ti le chet lak arwal tamai choldanga po chuan a ban chu lo vai chuak ngalin vuak du chu rang takhian choldanga zak nuaya chuan alu zawa akut dinglam chu man sakin hnunglama a her tawaka akut le lam chu choldanga chuan vai chuak lein chu po chu aloman sak lea banga chuan norbet zuin achak vei phian mai nima selare anilo choldanga chu tal vaka amin murong po chu in thak chop chilin thum chur hian thin du ni lo chuan min tharo atia vuak du chuan a thei top chuin ala chel ve takna achel hne lo kher mai vuak du chuan pan pheile in choldanga ero alo tol sona vuak du amal pui chu lo man sakin lal in bang kodo khop chuan pon lama a the chuaka vuak du po che zui tur a om mai lo lal zan he chuan taya ithil ti me khi ila in chirna turani ti i hriatero atia choldanga thung chuan khanula khaka chan chu a phota nga yani min hra thiam ro tin lalmual chu a chua san zui ta daya lalmuala pel fel tia mutsuak chu ana zem ta chiai chiaya tu thil ti nge ti a hre chiang khom mai ading data in thing har zuin atiang chu nget takina huma amutsuak ta thut po chu zoi muanga re in zia a chua ta thuaya hundang anglo takin keivara achang ta daya lalzan he po chuan rala tanga lo thlirin thinari manam teltlat mai kati ati supa muang le po chuan keini dan theyani lo la cham mual omna po chu a hredonem ni le lo tin lalzan he chuan itiangi kol tirani lomni khatiang khana ko mu theiti I thenghil ani mai thei lo ti supin muang le chuan kalak sakri mai donem ni lo tin lalzan he chuan omzi om to lo ani khan atum to chu a hlen chu ma chu atum don arang theyang berin chan chuak thuai sela ti chuan thatharin kan ngai tu le mai don nia ka pasal tha hi hring hlei kho thar lama kal thuai sela zalnga matal kha he hmuna hian ron hruai ro se kanom khom hian kan sak zok ani rang sila po hian a ai ori tur laldang hring hlei lo en kol tur aruat thuai angai bokang ti turatam min lo zui phot mai te atia lalin lama chuan an lut le ta ani huna liam le hreta
zal hringi le kulunga po chu lo kir vele to in rang chila po chu a tho chuak vele ta zal hringi chuan lal zan he chu mel rulin he thil hi itum reng wanga ni tiro engtin nge i hriat thei min hril la ka du kei point ka hriat lo hi engtin nge i hriat thei atia lal zan he a ero engma soilovin vaibel apakhutal tala kianga chuan vuak du a chu omin poi ho nut sia tak khap thum zu bel chu a in chhopani hota a in tam hle to na in arui thei hlek lo thum zan he a chuan isoyom zia ka hre ho lo mai atia zal hringi chuan i hre chiang khom mai rang sila hi ati suala hremania thlasik tum som ni zat hremani hei hi hun danga athil lo ti that to awangin ti ne pani midang ni sela chuan hreom taka thi turani mi pakhat chavin anuna chan lova thilo tur mitam tak an thi pha karem ruata khama thil tam tak athak dang lamani chu thil chui ngai tua phakher lovang hreman nga ya engwanga hremna la ka tanga chu azalen dan kong lo dap ngei ni tina zota rang chila po chuan a hliam chu mel le zau zavin keimi anile to ani ti a hre thei mai engma soilo thu zal hringi bok chuan heng thil zo zai hi engtin nge i hriat thei doro ta te pa fa tharau suizom dan po kha engtin nge i hriat thei zol tliang par khovela thil ti thei berle sak ber kha engtin nge i suat rem thei engtin nge ti chiat thei ti ina zot le a lal zan he chuan aning ta deuh nge ni don ni chu zong hun lo la om tu rai la hremayang sanga hi ka tu pa ni a in do na chuan eng po thleng thei mihring ten zalen na an nei theina turin na satakina beya anun puma hlan ani athil ti sual pakhata nang hian hrem ilo tumamo tina din chila zal hringi chuan engtin nge kha nak zi par khan hremna ta azalen tir thei min hrilro engtin nge ke point ka hriat lo hi ilo hriat thei tina zot le a zanhe chuan min tiluisu i thil ti theina le khuanu ini na chen hian ahun ma in ichan hlau dange fim khurro ati chang ta faka zal hringi po chuan asoi chun zom ngam mai lo hun masalama athil ti thei an hre chianga ani aya le tin afing zok ti a hailo hre tak chungin ngoya chuta ani rang sila chuan afapa om na chin azot thuaya lal zane a chuan lo chang thuain ranga ifapa hi ian kol thatok lovani meche pakhat wangin athil ti tur alham chia thakania hun local tur a hetiang chuan kan ringam donem ni kan mamolai berin min kalsan si sela atan takpo a hlo om theani ti a hre haulo athil ti tur hi a hre chiang tok lo ni berin alang engtianga poimo nge ani a hre lo ani hi atia rang chila po chu afa pachunga alung oilo hle a doi thiam pakhat aya poimo thil dang a omani ti a chiang reng mai si voita malo hril to thina me chela ka fim khur tur le mangai nei ve thei ani lo thu alo hril na sa to hle khania chunga thil hril te chu engma lo mai an changta ti a hriatin aril ru po ana hle athin rim em awang chuan atong chuak theilo hiala azak boxi alo chuan ruk em afapa in aphat san ni maya nga in awang laia ta to atheina zong zonga ral a be thin lai te chungai tu kirin anun chen ve thei ani laia ral ramahun aman zok thin zia te chu ngai tu in anatak zetani reilova tho thuaya lungkei zan lama chuan ke ka kalange atia lal zan he chuan lo dang thuain ibana chin siana om kha ain thak dang lam to ti i riem tuna chun lungkei ni to lovin kol ke pa ngai ini to kai ruma ero zol ke ni in kulunga nen hian zol ke an ni ti na ni chu tin kan la sim ma sa ho kha an zalen to sia hlon ma nga hi itan be mi ani lo i thianga chu chuan eng so so hlon na nge anei min hril ro atia rang chila chuan chan mai dan tur a helo nima sela reilova lo tong chuak vele in ka fa pa hian min phat sanani hremna ka peang
thlasik tum nga zet chu he hring hle atanga hno chu ania lokir le adu ani chuan aphu nge ani ti alan ti rangai bokang hei hi chiang takin in lo hril don nia apa aphat sana apa poina tui thlar ti hi in lo hril don nia hetiang fapa ka mamolove ding di chung kwa atanga hno chu ania adu na lam kong azo theyang hun local tura kan ringam to don lova kan rin na ati cheta vekani adu le amangai chu lo buai pui chun zom zel rose kanawa oma ka u hian engti ka mamin phatsan don lo boka hun masalama doro ta te pa fa kan lo hne to a tin chuan le ma nga kan lama atang to don boka he in do na hian ma ka hruai leang ati chang ta faka tunan chang to lo chan ngam na chi ani to lo ti chu lal zane ame po chuan a hre chiang hle ni sang sila lung aladam thailo lalmuala chun vei tuak mutin muang le hne na thiana nang kan khola ma lo vakalla katlangwal te kha he hmuna hian an va in lo hruaila in ding to te hi tuai thar le sela he hmun hi kan lua le don ti iwa hril don nia tin kho chunga kom man to don lo awangin ka ai o tur po karuatang keimi kani le to a kalan dan po adang lam le mek ti ka hre thei zal hringi khan nakzi par chu lo la le sela mungkina ka zon chu anga yani ka keimi pasal thate nen he in do na hi kan beyang kapu zanea kan kianga om boka ka fapa hi kamamo hlek love ka mua ron in lan lo turin ilo shil bok don nia atia zal hringi po chu chuak zui ngalin ani hi chuan sang chila hi aring tok le a hun tam tak an lo man dun to wang po ani mai theile hati mek lai hian cholda nga po in la cham mual chu thleng vele to in tlang chip zol lai a chuan dan sangi a om tia hre theya a man mo lu tuk lo ami be tur hi a hre chiang hek lo lal zane a meu po in trial chumpa hi ani na dik tak a hrelofa huailal ni chunga huai ni silo om chuna ni hial ome cholda nga ril ruwa chuan tu dangan om lo dan sangi chau chu omin athin rim na po chu athunun thei kherangem ti po hriat ani lo muang changa tol chho bek bekin reilova tlang chip po chu thleng chhota tlang chip chu chum hian alo bo khat veka kho hoya thuilo hle bok cholda nga chuan ring takhian heta hian i om ti ka hria lo in lan thuaila ti chuan kan buaina chingfel dun teang atia thomare hle mai reitok fanga ngai chan hnuwa po chuan eng thom ma a hrelo chulai vel te chu chiang zo ka han bi chiang in thingding te lungpui lo om te po chu om zenei takarem an ni ti a hre chianga hai rual ani lo chu tlang chip chu azau thang reng hle a zol phar duai ni in asir kualero tlak hlum theina vek hi ani thu cholda nga chuan ngoi rengin thingkung pakhat chu a han chok moka khama chuan pai thla zuin chutiang zel chuan thingdang te chu akit zui tamal mala natuar thom hriat tur aom chun zom zat bok chung te chu anati hlau lova phurna ape zual zo ke moti mai tur hiani ato bera lungpui chu pan pheile in mihring pa ngai tan choi zo rual ani lo ni ma sela cholda nga chuan lungpui chu nget taka han chelin patling som rual po ina an khoi chet ei lo tur kha anor tol ta hrut mai athaza ve po ala mang lo ti aom dana tangla chuan a chiang hle maya chuta le in lo in lan don lo mo ti le lungpui chu choi kan a rual tamai chu vele apia dewa chuan da tharo kanin bedon nia rang takhian alo tia cholda nga chuan chumi chu trial chumpa ani ti a hre thei mai cholda nga chuan la choi kang reng chung hian ka thian khadam takin min pekir thuero chuti ani lo zong in helung pui hi kanor liamang atia trial chumpa chuan e khai dam takini mukir leang ti in akuta vai kual zava dan sangi po chu mu thein aron langta cholda nga omna lam chu pan phei thuain cholda nga po chuan alo pan phei ve boka dan sangi chuan cholda nga chumel wang wangin cholda nga chuan i thamo antina chem
atia dan sang I thung chuan choldang mai chu beng ta sin enga hetai local lungkei zan lama kal turin yasin keima wangin I ti turi kal sanani apoi thui tur zia an hril lo chati min hril su I thil ti me khi enge ani che hriamo atia choldang a chuan ka ching fel le mayang tuna chuan nang hi ipoi mo ber atia dan sang I chuan thin rim tak hian tun china chuan min ron zong to suang che I mel po hi ka mu peilo hetiang mi ini yang ti hi ka ring phalo mi hring te nun tam tak hi I chunga ain ngat ti I hrelo I du zong chau I uma I thil ti tur le ini tura I pa in thei top alo chua to nang hian engma lo maya I chan tirani I mel ma te chu an lian to khopang le I puitlin huna ero kan la in tong le mana tuna chuan ila in peilo hle ni atia asoi zo hnu loka dan sang I chuan chulai mun chu amu lai rengin achua sana choldang a chuan zui ve bok ma sela mu zui tur om lovin abo ta dai bok choldang a chuan trial chumpa chu pan phein I thil tiam ni ti na zota trial chumpa chuan ati ani lo thu lo hrilin choldang a chuan lungpui kha apan pheile a lungpui kiang a chuan dingin tun chia hun ka peng che khoya ngei da atia trial chumpa chuan ka thil tian ni lo ka nula kha na kal san che ni kha doi thiam ani ti I thei ngil palange atia choldang a po chuan dan sang I thu soi te chu ngai tuin du reng wanga kal san ani ti ain hreta a trial chumpa chu mel zavin I thil tian ni zongin karon pan leng che I mel hi chin chia ol hlea ka thu soi chu I lo hrengreng don nia atia alo chona kong bok chu pan lein a chuk thlale ta ani choldang a poin hla cham mual an ti mai thui taka kalsan hnuwa trial chumpa chuan lungpui chu kham lama chuan anor liam tamai war farhan anuin kan then sang chewanga ti chuan amal te te in kan that to mai don chewani kan hlon ma nga hi ka be sei a in alo fing dai mai ka ti atia an thil tuma an hlo tling ani ti po achiang ta viau mai sang chila te pa fa chu an then sang ani ta phota tuna tak phe chuan mel manei to lo ang hiala anin ngai ani deuh ber to zokani sang chila chuan mei chep hluin tlang bul thuta chuan a oma dan sang I chan chu atum berla chuan akal san dai boksi sing hlei lampan le phot mai chu tha atita zoka atlai deuh to wange ro chuan chu zan chu chulai hmuna man chu atum ta ani choldang a po reilowa mut chuak chuan zem buai thuain amang lama muang le a po chu chiang takin amule ta chun zom zel tur